Awle hei ngalh chawmah hianin refugee ih Myanmar lam refugee tawh kha aw Myanmar lam refugee an lo awm a a camp hi camp angin an nei a chu chu refugee camp kan va tlawh leh nghal dawn a ni remchang em a nia chuan eh pu sawma nen hian kan fang leh nghal lo lo dawn a ni hi. Za chuang zet zawt an nia tunah hian maw aw za 20 bawr chho vel te kha an nia khi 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 ni tan deuh ni tan deuh reng khi an ti ta a tirah chuan khaw chhung rem lai lai ti khan han in tiam a rawh chu hmun khatah awm a tha e an te thunei tu ten ti khan helamah hian awm phei a in khawtlai kan sak sak bakah pawh an mahni ti khan a in tih belh zel ta len lo vangin saw ti sawn. Helam helam in dah thla lawk ila a hmun pawh hi hei khawtlang ina hmun in pek pawh hi a rem khawp mai a hmun pawh hi tiraw. Aw hei hi an inkhawmna in refugee Myanmar kan unau te ih ral tlan rambuai avanga ral tlan rawn kal thla te an awmna an inkhawmna in a ni nakin aw lai dak lut lawk. Dak lut lawk mai eh ka lo dak lut lawk um in dam tha em um eh hei helai hmunah in lo awm khawm a kan rawn ih dak lut ve zuai duh a ai a nuam a nawm pawh a nawm hi a hriam in tem helai awm hi Mizo tawng thiam vak lo mi Mizo tawng thiam lo maw ka pi nang ni Mizo tawng in thiam em an thiam lo zel hei Aizawl atangin ti vel hian ti vel hian a cover kim ang a lai atang hian mi lo lak lawk ang. Ka pi te pawh dak lut ang aw e a va nuam ve umm chi phei le a nuam em ka chhung lawm aw e hei ei rawngbawl na maw umm kan pi te aw a lo dak lut ve lawk a hreawm em ka pi helai awm hi um lawm a a lo maw hreawm lo maw umm hei ei rawngbawl na te A nuam khawp alawm hei tiraw. Nuam lo. Putlang a ni hei hi. Aw putlang a. Pa deuh maw. Aw. Helai hi um aw putlang he aw engzat vel nge awm chu helai hmunah hian. Heti hianin zivain in 80 ka ni a maw. Tichuan mihring khanin 82. Aw. Mihring 82 in 80. A hreawm in ti em? Aw, a hreawm tlat a. Mahse a awm theih ang ang khan kan awm ve tawh sia. Aw. Nia tiraw khi lamah in ram lamah a buai sia he lamah pawh nangmahni unau te tho Zohnahthlak te tho kan ni tiin thlamuang deuhin in awm ang a maw? Nia. Aw chuanin kan zawt leh lawk Pu Zama tiraw? Pu Tlanga. Ei leh in lampangah hian harsatna in tawk em? Ei leh in lampang pawh hi hetah kan unau te hi min enkawl ve a maw? Hetah Kohhran atang pawh tichuan hete district tang pawh Mamit district tang pawh maw? Min pe a kha kha kan ei ve a hei tun thleng kan awm thei a ni hi. Eh a lawmawm helai ah tian thlamuang deuhin in lo awm ang maw? Awle awle. Nangmahni hmun hma vel hi tian ih kan la kual anga hmu chak khan awm ve dawn a hei khanin an kal kual leng e aw hei pawh ka pu a hei helai ah nghal chawm a Aizawl atangin hla lo a nia kilometer 33 vel chauh a nia Aizawl atang hian helai kan dak lut leh lawk anga umm eh hei pawh a hmun a nuam khawp mai because helai kan kal duhna chhan chu helai hmunah kan unau te ih Myanmar lam atanga loh theih loh a ral tlan an awm a tah chuan tanpui tanpuina pe duh te pawh kha in lo awm thei a chuvang chuan kan ti lang a ih nghalchawm nghalchawm khaw chhungah a ni khaw chhung aw a khaw chhung a dai fem deuh ah chuan umm hei ka pi te. Tihian kum lama upa tak tak te pawh a loh theih lovin an rawn tla thla a ih helai ah kan Mizo hnahthlak unau te nia chuvang chuan tanpuina pe duh tan te pawh ih a pek zel thei a ni hei Burma one two five umm Burma one two five an tih ang chi kha eh hei a khua hi khaw khat thingtlang khaw pakhat ang vel ang type in a awm dan hi erawh a nuam khawp mai helam hi thlang lam hi thlang lam hi fang tha chin ang hmiang he lamah hian kal thlai lah eh helai pawh eh a i dun lo pho teuh mai ka pi. Dam em? Eh, awm lo maw? Eh, nangmah ni. Ah. Ta awmna rei tawh em? Hmm. Eh, hun pawh an awm hi. A hrehawm em? A hrehawm em? Hrehawm lo maw? Hmm, eh tha. Ah, kal zel ang. Thlang lam hi hei a hmun hrim hrim hi chu nuam. Ei dun lo pho a. Eh, helai pawh. A dak lut vek lo mai ang. Hei, an mahni an mahni eh chawhmeh ve turin ti hian tomato an lo ching tir mai a remchang hle mai a tawrh. Changel. Changel rawng. Khulai an pho khu hmu em? Aw aw. Khu ching a lan tlawr an siam an ti mai a. E an rawh vap. Aw aw an rawh vap dawn ti khuan. An pho ta maw an pho buai a. He lam hi a thai thingtlang khaw pangngai ang tiat zet a ni he lam hi kan dak lut ve leh hrim hrim a e fan te pawh an lo nei thlap e amin dam maw umm lai in in awmna veng lai hi khan tlawh duh a e umm a hrehawm em hrehawm a lo maw umm. Inchhung hi kan ti lang ve lawk aw umm sawt a saw tleirawl umm a zak deuh hlek a umm a hmun pawh a nuam. Hello hei kal thla zel ila. A hma chu member kha zak chuang daih kha ania maw tunah hian lo haw ki khu lama sihhmui lama insawn te hmun danga khatia kal sawn te khan awm ta nual a chuan chuan china report pawh a inang lo deuh amah kha chuan sawmriat bawr chhuah kha ti ta maw chu chu a ni tawh maithei bawk a. Khu khu a tawpna. Khu khu tawpna ber. Ani maw ka chu kal chin ang e. Ka pin eh ka lo dak lut video han lak te kan duh a han la kual vel helaiah nangmahni chanchin rawn hriat duh hrim hrim bawkin maw eng nikuma nikuma atangin mai heta in awm a hrehawm in ti em Chuanin maw thil ka lo zawt lawk chu helaiah ih engtin nge ei leh in vel hi ih in thawh chhuah dan a buaithlak viau lo maw eizawnna vel hi engtin nge ei in zawn ve tanpuina in hmu tha tanpuina tanpuina ringin inhlawhna awm rem chang chang ah khan in inhlawh mai ta a chuan tanpuina te kha in dawng a eh ih ka video lo en tu ten in hriat min lo hriat sak se kan duh chu tihian helai hmunah ih mahni in leh lo a awm thei tawh lo in tin an rawn ram eh an rawn ral tlan a helaiah inhlawhna rem chang chang an inhlawh ve a inhlawhna in a daih reng lo a helai thingtlang mai a nia inhlawhna in a daih reng lo a chuvang chuan ih tanpuina pek theih te pawh chak awm ih tanpuina pe thei tan chuan in pek mawlh mawlh chin a ni chhan chu kan. Raltlan unau te an Mizo hnahthlak unau te tho an nia khi lam khi e hei an in bul velah pawh huan thlai an ching dawn nih hi hei an vat fai an hal fai an bei nasa mai khi lam khi kan la fang chho leng a a hmun hrim hrim hi chu nuam khawp mai hei tin in pawh hi hei fel fai thlap mai a ni. Mahni khan bazar anga chhung ka tia ti hui thei maw? Eh kawm chak te phei chu si hmuiah hnathawk in an zu kal a nih chu. A ina hi chu khawtlang in a uai mai a sak sak a ni nga tawh a. A nih chu. Aaa hnathawh tur nia heng lai thingtlang ah phei chuan hnathawh reng tur kha vang dawn si ta rawh. Chu lo khawngaih thlak mahni chanah han indaih ila hrehawm dawn lutuk a maw. Aw nangmahni tia rawn hmuh chhuan chian ve hrim hrim pahin tikhan aaa tomato maw. Hun tir rawn ni hi Pu Fela hi maw. A va lawmawm awm ve e hei tomato. Hei Aizawl atanga Tomato min hawn a ngaw rawh ti lo zawk mai ang ka inthlahrung a chhan chu e nangmahni thar maw e in thar ve liu liu ni vang a nih chuanin ka hawn anga chhan chu helaiah harsa deuhin in awm a nangmahni neih han hawn sak zawk a kha ka inthlahrung a a sen a khi. Khilai vel a sir a inchhir a kan tih lan huan vel hang vel a in bulah hian an siam a maw aw an thar ve liu liu a nih avangin ih umm khilai huan velah khian tih an thar ve liu liu a nih avangin min sem ve dawn a nih ka lawm hle mai umm min thar tem dawn a nih hi. Hian district lam atang te sorkar lam atang ten maw tanpuina tin kohhran atang te pawhin leh mimal ang te pawh hian an pek khawm thin a khang khan a intung nung ve a nih chu kan hnathawh tur awm leh rem chang chang hian thawk a hianin eh khawsa ve nawk nawk mai ni eh kan lawm lutuk kha hi chibai ang aw in hming te pawh min hrilh ve hrim hrim ula ka pi nangmah i hming Keimah min khai engte i engte i Keimah min chu nilai i nilai i pasal in nei tawng atro aw eh eh in pasal te tan nupui tha deuh in nih dawn ha mang tha aw kan lawm lutuk hei kan va lawm Va inthlahrun awm ang reng ve tanpuina pek teuh zawk chak awm han pawisa nei deuh ni la rin loh deuhin hian pek zawk tak mai chu le. Chuan huan an siam a maw helai hi a lei lung a hi a tha a la tha hrim hrim bawk a khawtlai ina Reserve a kan nei nia helai hi maw reserve hun ka la neih chhun a ni ta ni hunah hian tihian kan vat tihian hei tomato an ching teuh mai a tomato huan an siam a heng an thar hi hian sem ve a ni kan lawm khawp mai in bulah hei saw tinga te pawh saw an phur te sam tawk te tomato vaimim A bul vel an vawng fai sia nuam asin heng hun hma te hi maw. Fai tak a ni. Nuam tak a ni. A putla putlang a te pawh huan huan an hnan thawk dawn ni maw. Ai nia hei Aw hei tomato min lo pe a a kan lawm tak tak a ni kan lawm tak tak a ni hei saw lam saw ka han la leh ve lawk ang e a saw saw tawp a ni deuh mai mi aw tin a hnungah min lo zui mai rawh. Kal zel ang electric hi eh khi lam atangin an a khaw chhung atangin an pawt lut a ni maw aw electric hrui a inthlun zawm a tian eh a nawm dawh a ni dak lut vek lo mai a inhawng lai ah hian dak ila. E ka pi in tha em lak a hei ka lo la chak lawk ai du hi ai du hi tin an pho i pho ro hian tin rep chi lo ni maw ai du rep ai du pho ro ti hianin ti hian a dah that thei em tian an dah tha reng mai mi a Tang kan phu anga ti khan rep in ti khan kan dah maw tin ah khi kan unau te tana thawn tur pawh a thei ve tho a. A remchang khawp mai tiraw ti hian a rep ro a tia dah that chu. A hei khum hnuaiah thing pawn ngah mai hei. Tui chu tunlai hi chu a awm. Tui lam a harsa lem lo maw? A harsa lo aw. Tui hi chu a harsa lo a hei tui pe tu khanin ni li ni nga khan min pe zel a maw? A remchang ve. He lam hi kan enkual sin lawk aw. A huan pawn nei tha hlawm dawn e. Ar in awm thluah bawk a ar sa chuan nghei lo tur a ngai ila ar in pawn ngah a ar sa ar sa an nghei lo anga huan thlai pawn nghei dawn lo a nih hi chuan inhlawhna awm ang anga an inhlawh ve zel bawk a hei khan a ka pi kal zel ang aw thlamuang deuhin awm ru aw. E helai pawh a nuam e ka pi pawh tomato hei lo hru fai hliau hliau a e a nuam e a nuam e arbawm zo hnah thlak nge nge kan tah dan in ang e a chhip hruai a thiam ve reng a ni pawh e nuam helai hi dak lut leh ang hei tawp na ber tawh e nuam lutuk e hna in va thawk nasa ve. In va ha awm ve tawh a dam tha em ka ti a hei nangmah ni lo tur mi heng hi hi maw aw keimah lo vai nim kan tu a e huan lo in nei hnai dawn maw mai le mai pawl le a tha tiraw tha lutuk tha lutuk Tin nangmahni awmna hi tin video kan rawn la kual duh a kan hmu ve chak a maw khu ti lai thlang lampang khu ni chin a kan kal tawhna kha a ni bawk a hei khutah tomato te min lo pe a e lawmawm lutuk e a lawmawm ve khawp mai a lawmawm ve khawp mai thingkhawn pawn nei tha khawp mai a thingkhawn pawn nei tha e a lawmawm e. E ka pi mahni in leh lo kalsa helai hmuna awm chu nuam ti taka awm chu har anga mahse helaiah chuanin nangmahni Kristian in ni em Kristian nih phei chuanin helaiah thlamuang deuhin awm thei lo awm tawh a hetah ram an buai a ram buai a reng a aw. Tikhanin hei helai Nghalchawm khua ah kan unau ral tlan te Myanmar lam atanga rawn tla thla te a awmna hmun chu tikhan kan fang zo a ih hmuhnawm in lo tih ve ngei kan ring a tikhan kan duh tawk mai ang a hei ang zawng hi nia nichinah inzat te khawsa zat te chu. Helaia an pa pakhat ina sawi tawh kha a ni ah tian a hmun a hmun hma hrim hrim pawh hi nuam a mahni chanah han indaih ila an khawi thlak a ni chuan a ti ve leh tawh a khutah khutah kan min lo pe tawh sia a va inthlahrun awm thin ve an va fel ve aw hei thil pek thil pek rawn pe teuh zawk. Tur chu kan nih laiin ding kan rawn kal a tomato min lo pe a aaa va inthlahrun awm ve ka pi lawm lawm awm bawk sia sawi ngaihna pawh awm lo a lawm awm ni tawp a inthlahrun awm bawk si. A khawi lo chi bai ang ti fel em em thlamuang deuhin in lo awm ang a Pathian malsawmna in lo dawng zel dawn nia inthlahrun awm tak a ni lawmawm bawk si sawi ngaihna pawh awm lo e kan han kal ang e aw kan han hawng e kan lawm lutuk e umm mang tha ule tikhan video en tute helai hmuna nghalchawm hmuna kan unau ral tlan kan pi leh pu kan unau kan nu leh pa te awm te hi tanpuina kan pek theih phawt chuanin pe ang u. Kristian an ni kan unau Kristian te bawk chuvangin an khawngaih thlak a tanpuina pe tur zawk kan nih laiin an tomato thar helaia hmuna an huan siam ve a an tomato thar te ti hian min lo pe a ui miah loin aaa lawmawm bawk sia ih a inthlahrunawm bawk sia sawi vak ngaihna awm lo kan lawm a ni video en tute ih khati zawng kha ni sela video te min lo hlut sak thin a ka lawm em em a video dang te pawh min lo en sak zel ang a eh in tan theih pa tawp a rawn chhuah zel ang zavaiin mang tha vek ule.